ole David L hian Christian labu number za thum som ko basari ka Chhandamtu chu tok turin ti la hian request a he hla lo chua dan hi toy te in han soi la tlangwal pakhat kum som thum mi vel hi Christian an ye tanga thakhat lek nuwa na takin dam lawa thi don tamaya thian pa chuan a thi tur mel lungai tak mel an mu chuan thia rele re lo te an zota ani chuan e thi chu ka lau love I suan min Chhandam to lom ma se tharau bo pakhat ma Chhandam lawa kan kal mai tur hi chu karil ru na khop mai e ati ani ome chu thu chu he la phua tu si luthera hian a lo hria a chu da tang chuan he la hi a lo phua ta ani are aron request tu David L po hian a testimony la lo ni mi zo chonga le tu hi doctor lal huta sai lo ani ka Chhandamtu chu tok turin kut wa king ka kalang mo ni khat na arong bolo vin enge ka bekta ka ka Chhandamtu chu tok turin kut wa king ka kalang mo tharau pakhat ma ruai lo ka tok don ka Chhandamtu hi chu fre in ka lungai lo Chhandamtu in ruai wangin ma se wa ka tok tur hian min ti fre in ka lungai ka Chhandamtu chu tok turin kut ruakin ka kalang mo tharau pakhat ma ruai lovin ka tok don ka Chhandamtu ti han chang ni le thunon kha kan han sa a du tok mai la thaw me chang li oma e chan be kan han sa ne ron request tu kha David L ani